Ed Sheeran British zai thiam ming thang lu tuk khi hrelau kan wang viewin karing tun lai phei chuan mi zong zong in lai kan sakpui dual thei kan ti theiome tun lai hian India rama tour anei mega concert anei chomol mol maya ngai sang tu le ama lom tu an thanem hle mai khovel pum huap milaran ni boka a het masa sti mai po news channel lian ten an post choi mai ne 3, 2, 1, let's go. Oh God. Oh God. Oh, this is abuse. Kumsang hi somni panga January ni somthum atang khan India rama concert aron nei chana he tura hian pune ya ni somthum January khan concert ani Hyderabad ta February ni khan ani ya Chennai ya February ni nga khan ani ya tichuan Bengaluru wa February ni riat le ni kwa khan anei boka chu ni zan mai khani ni kwa chu Shillonga February ni som pani hian anei lenga October hi Delhi NCR February ni som panga hian anei doni tichuan min khan Bangalore Church Street ta kholaya mi puite surprise nan concert te now siam atuma kholaya a guitar phor chuakin mic nen azaya heta hian khovel pum deng chuak tun lai viral as bai le Indian news channel lian zong tera an post a theng tari Hey guys, so we were going to play more than one song, but we're only allowed to play one song, so hopefully that's enough. The bar is where I go. Loving your body. Last night you were in my room. Never bet she'd smell like you. sei po fiu mangin bularon tana haron zaya toite sa acha khale thunan vela sa man ortia he police bahiron kalin azaina mic current line aron pot phoi tamak mai ni zai to lo turin aron ti zui bokani We had permission to do this. It's this policeman that's shutting it down, but we'll see you later. This one Ed Sheeran hian hetia ati top sak tu hian helai muna zai tur hian helai muna perform tur hian permission kan neya amaro chu he police pa hian miron ti top saka kanin mule thuai don ne tin aron soi zui ni this one social media lama police pa dem na tle tin India ra pathing ti thu post mu tura tam khop mai tin he thil thleng chung chang hi he incident chung chang hi media lian zong inan po sati theya international news atling halani kan milar te chet ve na hi mirama chuan ramdanga chuan India ram chunga po nia news atling hal na sa maya amaro chu Mizorama chuan kan milar te chet vel na news atling mo khop maya news anga chuapon hauti tak an tam thir khop mai de kan soi tel lok du ni ti chuan eng wangi he police pa hian Ed Sheeran concert lai kholaya street perform lai hi engwanga heti ron ti top sak nge ni asol wanga bi amol wangem ni nge Ed Sheeran hian dan lo bo chazok ti kha kan en do ani ani na taka chuan Bengaluru a hian street performance ti te tin footpet velate zaya hetianga so bo sai hi phalna nei lo chuan phalna ni lo ni hei chu Mizorama po kan man thin ani thawa no vehicle zone ang vela te po le hundanga te po permission deal pot thin ani amaro chu Ed Sheeran hian tiang hian social media lama apos ve thunga he thil te tur hian permission kan neya kha kan permission nei na mun thlapa khan kan tia tichuan he thil kan plan lok thlapani boka atla chapo vakala voin bot sai kha kan ni lo empori sera hazanina kanin mudon nia tin aposa hemizan hian mi signi sang rukzet an pum kho mani Bengaluru City Police ve thung chuan he zai thiam pa zai nan hian permission hi kan grant lawa kan pom sak lawa Church Street thi Sunday a big page chuan kholai lun tak mai nia mi hring vei wak le lir thei vei wak an tam thin maya hetiang mun lun laia street performance ne mi pui ti boy thei zonga khosakhi kan rem ti lo ni an ti ni Sekhar ti tekana navar
Deputy Commissioner of Police Central Bengaluru chuan an event organizer zinga pakhat chuan miron hmuwa he street performance tur hian miron dila helai Church Street hmuna hian amaro chu helai hmuna performance ti tur hian phalna kapilawa helai hmuni mipui tam na ani awang le buaina na sajok mi a thlen thei awangin an dil na hi kan pom sak lo ani ti in ANI News Agency te chu a hrilani ti chon thilom zia hanita lang chu Ed Sheeran hian mipui te tan India mipui te tan Bengaluru mipui te tan a thil special tak mai street performance manga surprise atuma moi tak maya surprise atuma achin da thin thim thim ani a kholai han zai le han ti veli mundanga polo ti to thin ani a amaro chu he an organizer zinga bi pakhatina an commissioner nena an deputy commissioner nena avadil na hi a hlo tinglo chungin ati lui tirani a he thil bi kai chuan he thil ron viral ta azai lai an ti top sak chung changa bi khi chuan Ed Sheeran hian engma ti sual anei hran lem lowa a organizer te lam ti sual liao ni na lang ta a police lam te hi bitam takin an dema amaro chu an ni chuan dan ani nang takin an kengko a milar khovel huwa pa milar le ro pui ber po tiang hian dan mangin an chunga man lamaya an ti turan ti maya ale lam zong taka ngai to chuan aro pui tak zeta a thin na emo a tu lo na a om hran lem lowa he Church Street hi a big takin kar to pa chuan mun lun tak mai ani a mun poimo tak mai ne mi hring tam em thin na ni a hetiang laya a khovel huap milar bi pui hui khom na salu tuk tur mai na concert alo nei kha chuan buaina na sajok min siam sak theidona kan hriat thiam dan tur chuan veng then khatin zan lama concert te nawan hoi hot point aizol traffic a jam tu ru thin zia mai kha an ngoi to taila chuwang chuan he a street performance an phal lawa an lo ti to po hi a om lo hran love Ed Sheeran emo police te emo mol wang emo sul wang emo ni lovin an organizer te thiam lo liao ani a ma se a hria reng to tur thil India rama aron ton pha a ei chu a soi vereng to tur le khovel poira kan hria reng to tur nin alangani Mizoram ateron kal vesela ting hiron perform vesela ti na client uyam khop mai epodi sela hey mizara hian toite kan soipel velok dua tunla hian he kan Mizoram milarte kan ngai sang thiam ta le maya kan milarte kan sport lama milarte tin zai thiam lama kan milarte po an chan chin hi mun sang social media lama mu turte ong ve ta zeu maya emi chungchanga hian kan zai thiam ho te po an film khur viau angai ka hria kan milar ho te po an nung chang le nom dan zong hi mi pui te hian kan chi ka kan ngai event ti hi an hria ta poimo kho mai hei sap milar tu na po Ed Sheeran teron kala a head massage ringot po India ram head massage sa ti ringot po news channel sang tenan posa mainstream media te ponan posa YouTuber mai nilo Mizoram ma chuan thil thleng tam zo khi chu YouTuber le engenge moina anti la thina ni a amaro chu mirama chuan mi state ta chuan te hian mainstream media te thlengin milar te mi hriat thlo te thil incident sang te hi an boi pui thina heng kan ton chho hun te po hi ala thlenga kan milar te kanin ngai hlut dan na zirte tin thil viral chungchanga te po chungchu ni zelang Mizoram kan milar te kan zai thiam te abikin tun nai ai kon chhovel tang khan kan milar te kan don son dan kan thiam chho ta khop maya chunga chuan social media le hun sang ate kan zai thiam te chungchang post a omin mitam taken kan ngai theilo thina kan hre thiam thin lowa amar chu hi chu kanin hoi har ve do he ka ngaya thil hote apo mi chuan an celebrities ten zai thiam te hi an ngai vena news oisa siam nan le an chevel sang hi sum siam nan te thungai nom tak puan chuanan te an mang thin ti hi kan hriat thara poimo kho mai tin British media tengat phei chu football news pho chop ti mai tiang zeldin thil mai po thungai nom takin an chua chu chon tar chuaka mi pui hnen an hrat le thina eng te hi kan la ton chho ve vek turania kan ram din hun chho tur ania kan don son thiam chho tel atin oi tur le oi lo tur chin te po kan thliar thiam tel a poimo khop maya tin he incident a po hian hei khovel pumin India ram an ron ania zai thiam lar tak mai nia he police pa dem na po na sa khop mai amaro chu thil chiang zok le thil ni na dik tak zok hriat chen chuan khatiang ve kha nia e police khati chunga kan la dem du ni chuan an dem thei thawa
amara chu kanan tar chu chan ber chu heng police te hian an ti tur dik tak an ti ti kha ke chuan ka soi thei ni